living without a face. Exodus bungli chang som pakhatha chuan pathen mosian hne na te hian a soya tinlal pa chuan an hne na mishing ka hi tu siam nge ni a tong theilo te bengong te mitwar te midel te po hi tu ti nge ni keilal pa hian ani lovem ni pathian inam mangai taka siam mishing ni tho si hian mishing non hi valoin chen lo thin em mi then khate chu hausa chung ko tanga lo char chuak ten om lain then khate chu ri thein in chung ata lo piang chuak ten oma then khat mel tha tak tak lo piang chuak an om lain then khat mu se om tak tak lo piang chuak ten oma then khate chu an do wang ren po ni lovin midel sa piang te bengong sa piang te luin zoma piang te tin a then te chu kulle ke nei lova piang te an ni a tin pian pui po ni lo van toi thil thu accident thila wanga an chunga thil thleng tam tak te po oma mishing te nuna tiang alo thlen hian setena hi kan pu le top thina ma se setena hi alo ni vek lova pathianin mishing te nuna azir tur lesson thatak heng te mang hian min lo pe alo ni ngai thatu du tak he video yen mek lai hian VANNEIH zia in shin le pathianin akut chok moi takte mu theinan mit ape chia ri hriat theinan beng ape bok chia moi le ka kut le ke tenen o pathian hnen alom thusuya ama fak mai turalom le kan lo ni le unaw du tak nang hi pathian tan mi big mi special ini a pathianin he ko vela nang ma ang reng tu ma siam lo pathian siam chan che hriala VANNEIH ziate ini hlo ziate he video I THLIR TANGHIAN pathian hne na lom thu soi fo tur ka lo ni ti loin hrechuak fawang che o lalpan malsom chero se